Chibai ule, Awle, tun tuma Pathian thu ngaihtuah ho ila tia ka rawn thlan chhuah chu heng te ai hian nangin kei mi hmangaih em tih a ni. Heng te ai hian nangin kei mi hmangaih em? Pathian thu chhiarin i lo ngaithla ang u, a changkar thlak hian ka chhiar dawn a ni. Chanchin tha Johana ziak bung 21 pakhatna chang rukna i chhiar phawt teh ang. Tin ani chuan an hnenah lawng sir ding lamah khan deng len deng ulang in hmu ang a ti a. Tin an deng a sangha a tam avangin an hnuk chhuak zo ta lo va. Chang sawm pakhatna chhiar leh teh ang. Chutichuan Simon Petera chu a va chuang a, len chu sangha lian pui pui a khat tin khawmual a hnuk chhuak a, 153 a ni a, chuti zo zai chu awm mahse la len chu a tet si lo. Chang 15 na tin tukhran a nei zawhin Isuan Simon Petera hnenah chuan, Simon, Johana fapa, hengte ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? a ti a. Simon, Johana fapa, hengte ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? a ti a. Umm. Vawinia kan tun huna kan thupui tur chu ka sawi tawh ang khan Heng te ai hian nangin kei mi hmangaih em tih a ni. Lal Isua Krista a thih hnuah a zirtirte hnenah a lo inlar a. A zirtirte khan an zui ber Krista an hmuh tak loh, a awm tak loh avangin an tun hma nun an eizawnna ngaiah an let leh a, len dengin en zawng leh ta a ni. Nimahsela khami zan khan mak tak maiin pakhat mah reng reng an man lo. Chutih lai chuan Lal Isua Krista a lo kal a, ama thupek angin ding lama deng tur khan a ti a. Tichuan an han deng ta a, sangha tam tak a vain 153 lai a man a, lawng a khat vek a, len lah kha a tet pheuh pheuh chauh a ni si a. A zirtirte hian zankhua an den tawhna kil tin kil tang kha an deng ang. Kha Galili dilah khan lawng leng a inkar kual ang a, sangha hman sangha man thang an ni a, sangha awmna tur, sangha thatna lai tur awm chu an hre khawp ang. Chutianga zankhua deng deuh thaw tawh si khan an la man si lo an beidawng em em lai khan Lal Isua len pawh deng ngai lo, Mistiri fapa thi a tho leh a kha a rawn inlar khan a len chin chang hre miah lovin kha lamah khan deng ula a ti a, a thu an awina hi a ropui asin. Nang leh kei chu ni ve ta ila tiraw, a ve mai mai a che, len pawh deng ngai hlei lo, sangha chin chang pawh hre lo, he dil tuifawn dan tuifawn dan chin pawh i hria mi? Hei zan khua in kan deng an man lo nih hi. Kan ti let hrep mai lawng maw? Nimahsela, thuawihna in len khan deng a, malsawmna an dawng. Kan nun pawi thuawihna chinah, Pathian thuawihna chinah, Pathian thu kan awihna chinah, Pathian tana kan pen ngamna chin zelah, Pathian thu anga kan nun ngamna chin zelah malsawmna hi kan dawng dawn a ni. Tichuan le, chung an eizawnna ber sangha man a va hralh kha a ni a. Chung sangha lian pui pui 153 lai mai kha Petera te hian a market rate hi an chhut ve nasa in ka ring a ni. Tah chuan va kal ila aw, tiang chuan va hralh ila aw, tiang chuan va ti ila aw an ti ngei ngei ang. Amaherawhchu chung tak chu Lal Isua Krista khan lo man thiamin tihian a zawt ta a, Simon, Johana fapa, heng te ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? Simon Petera kha kan mitthla thin a, ka rin thu mai mai mah ni sela, lawngah hlim takin sangha kha sangha bulah lawngah khan a thu ang a, sangha kha thlek vung vungin ka ring. Chutih lai tak chuan Pathian Isua Krista khan khang te ai khan nangin kei mi hmangaih zawk em? A rawn ti ta chat mai zawhna khirh khan tak mai a rawn zawt a. Lal Isua Krista thi an ngaih tawh tho leh vana lawnsan leh mai tur an zui lai reng pawh an rin zawh loh kha ti teh ang an rin an rinna lampang ka sawi bo ni lo sela. Chu leh a eizawnna tur sangha, a hralh tur sangha let rum mai a hmuh an khaikhin anga Lal Isua Krista kha Lalpa ka hmangaih che, ka ngaina che, heng ai hian ka hmangaih zawk che tih chu a harsat ve hle mai thei a ni. Tiang chi hian nang leh kei pawh hi tiraw Lal Isua Krista'n chanchin tha engah malsawm neiin min vur a. Kan nei phak loh tura kan rin, kan dai phak loh tura kan rin, kan chen phak lohna tur hmunah hian kan cheng ta fo mai. Heng zawng zawng hi chuan chin tha vang a ni a. Chu thil thawn pek min petu chuan chin tha thil thawn pek min petu Krista chuan heng kan nei ro sum zawng zawng te, kan in leh lo ropuina te, kan lirthei changkang tak tak te, Kan fanu kan fapa thiamna te, kan thiamna te, kan theihna zawng zawng te, keimahni tana kan lo hman ral tawh zawng zawng te ai hian nangin kei mi hmangaih em tih min zawt ve ta se. Tun hunah hian Lalpa ka hmangaih che kan ti ngam ang em? Tiraw? Amah ka sin, he zawhna hi kan chhan ngei ngei tur ti ta sela, engtin nge kan chhan ang aw tih ka ngaihtuah thin. Peter atan khan a eizawnna ber aia Isua Krista thlan kha har ngawt ang. An re thei dawn hle ni hian a hriat a. Heng sangha te va hre ila aw tlai lamah chuan ei tur tui hna tha te kan ei ve thei tawh mahna a lo tit rilruk lai pawh a ni maithei. Chu lai tak mai a Lal Isua'n heng te ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em a tih hi zawhna khan tak, zawhna chhan har tak niin ka hria. Petera chauh hi Lal Isu Krista lo zawt hlei nem unau duh tak. Nang leh kei pawhin min lo zawt asin. Kan eizawnna ai hian Lal Isu Krista kan hmangaih em? Tiraw? Kan tisanawm duhna leh kan chakna ai hian Isu Krista kan hmangaih em? Lal Isua Krista hian chung zawng zawng aia amah hmangaih tur chuan min ti a. Unaute u, a har asin. Har tak a ni. Chuvang chuan engtin nge Isua Krista kan hmangaih ang? A thupek te kan awih hi. Isua Krista thupek anga kan awm hi Isua Krista kan hmangaih tur chu a ni. Heng ang thil zawng zawng hi kalsan ang u kan tihna a ni lo. Kan eizawnna zawng zawng kalsan ila Isua zui vek ang u kan tihna a ni lo. Khawvelah kan awm chuan ei kan mamawh si a. Mahse, kan eizawnna Isua Krista thupek awi ila. Kan nula tlangvalna Isua Krista thupek awi ila. Ruihhloma Isua Krista thupek awi ila. Aw, chutiang zel chuan kawng tin rengah Isua Krista thupek awi ila. Chu chu Isua Krista kan hmangaihna dan tur chu a ni a. Hengte aiin nangin kei mi hmangaih em? Tia zawhna hi khawvel hmaah nangmah leh nangmah inzawt fo la, Lal Isua Krista in a zawt che a ni tih hi ngaihtuah nawn fo thin ang che. Pathian in a ti thianghlim kan zat a, kan zat a mal min sawmsak rawh se.